Ka khawvel thar ziaktu Judy Chhakchhuak Rody Vanlalhruaizeli POV Rody, hmanhmawh rawh, kan tlai dawn a nia. Ka best friend Annie in pawn atang chuan a rawn ti lauh lauh a. Vawiin hi kan school kal tawp ni tur a lo ni ve ta der mai. Pawl 12 tha takin kan pass ve a. Vawiin lamah graduation day hmanna lamah kan kal dawn a. Annie, Zuali leh Julie ten min lo sawm a. An che reng reng hi chu an hmanhmawh thei si. A hmasa in ka hming chu Rody Vanlalhruaizeli a ni a, fanu mal ka ni bawk nen ka nu leh pa te hian min duat em em a, ka nun pawh a zalen. Ka nu leh pa te hian ka thil dil chu ai an ti zen zen ngai lo. Ka best friend Annie hi hmeichhe huaisen tak mai a ni a, midangin thil an sawi pawh a man a finfiah ngei a nih loh chuan a awih duh ngai lo. A thla in kei aiin a upa hret a, tunah hian kum 18 na kan hmang ve mek bawk. Ka unaunu ang maia ka en a ni a, engkim kan ti dun vek zel. Inhauh chang erawh kan ngah ve thei hle. Buaina ka tawhin ka hmaah a ding zel a, Zuali leh Julie te nen hian inhre hmasa daih mah ila, Annie nen hian kan inkawm ngaih zawk tlat a, school ah erawh kan hnung chiah ah Zuali leh Julie te an thu thung. Inkawm ngaih loh em em chu kan ni hran lo. Graduation day ceremony an buatsaihna lamah chuan kan kal a, chawlh hmaa classmate hlui te nen kan inhmuh tawh berna tur a ni bawk nen kal loh phal chi a ni lo hrim hrim. Kan thawmhnaw hak tur pawh kan duh zawng tak kan lei a, kan class bikah pawh a thiam thei pawl ka ni ve a, ka nu leh pa te mai bakah kan zirtirtute pawhin min chhuang ve tak zet. College in anga luh tum vek kan ni a. Mahse college luh hmain thawvenna hun kan la ngah lutuk. Kan kal tumna lamah chuan ka chet muan vang mai bakah traffic a lo jam leh zel bawk nen kan tlai phah a, Annie leh midang an lungawi vak lo. A chhan pawh hun serh ṭan hmain an bialpa te an biak hman loh vang a ni. Kei pawn bialpa chu ka nei ve ngei mai. Mahse kan inngaihzawn dan hi a ho lam ka ti dawn nge kan thu tak em em lo. A hmingin ka bialpa ni ve mai a, Hriatpuia hi a fel a, an hausa bawk a. Mahse story a ka lo chhiar thin ang mipa kha ka zawng ru fo thin. Hriatpuia ah hi chuan ka tui thei tak tak lo. Ka thianten bialpa an nei vek sia, ka mal lutuk loh nana ngaizawng mai chauh ka ni a, ka kum rualpuiah hi chuan ka duhzawng an awm lo. Mipa chu kei ai kum nga tala upa ka duh thin a, a chhan pawh hmeichhe duat an thiam an tih thin vang a ni. Hey, Rody, i lo kal dawn lo mi? Julie in a tih chuan ka harh chhuak zawk mai. Keimah in ka lo ding reng chu niin engtin nge maw ka lo hriat loh theih ni? Annie bulah chuan ka thu thla vat a, kan principal in thu a sawi chuan uluk deuhin ka ngaithla ve ran. Kan principal in ka hming a lam chuan ka thin a phu dut dut thei. Stage lamah chuan ka chho a, Best Student Award chu ka rin loh lutuk in ka dawng hlawl mai. Ka thiante leh Hriatpuia te ho chu a over fal ah an tang leh tawh. Ring deuhin kut an beng a, ka tih ngaihna hre lo lutuk chu ka nui tawp. Kan thiante kan mang tha hnuah kan in lamah kan phei a, party te nau kan buatsaih ve a. Julie hi Party tih vel ngaina tak mai a ni a, zanah a chhungte hriat lovin club velah te pawh a kal fo va, host ah te pawh an lo sawm nual tawh. In kan thlen veleh chuan kan inthlak sawk sawk a, ka kawrfual hak tur chu ka rin ai daihin a lo sexy. Mahse pawi ka ti em em hran lo. A nalh em a, ka ha lo phal teuh lo mai. Mahni buai buai chuan kan buai a, Julie in a kawr hak tur a nawt mawlh mawlh a, Zuali bathroom lamah a awm a, Annie erawh darthlalang hmaah thu in a hmai a la chei char char. Ka kawr chu ha in ka pheikhawk sen sang tak mai chu ka bun a, ka nu leh pa ten ka birthday a thi leh bengbeh min lei sak chu ka la chhuak a, rangkachak a ni bawk nen ka la chhuak zen zen ngai lo. A chhan pawh a bo daih ka hlau va, ka ngaihlu ve hle a, pawn lamah phei chuan ka la chhuahpui lo hrim hrim. Annie hi makeup thiam ve tak mai a ni a, ka hmai min chei sak ka en chuan mawi ka inti ve lutuk. Awi Rody, i van nalh em em, ngatinge hma khan i taksa hi i lo khuh char char a, a mawi vei nen. Annie te chuan a ti deuh hluai a, Dik chiah. Hetiang hlir hi ha tawh rawh aw, i mawi e! An tih leh chuan ka nui tawp a, kan tlai dawna kan hriat vangin muangchang lem lo chuan kawngka lamah kan inzui chhuak a. Julie nuam tih zawng tak a ni bawk a, a phur leh bik sar tawh mai. Kan kal tumna kan thlen chuan motor leh bike a lo tam khawp mai a, ka lan tlem zawk zawk lo tih a hriat. Section kan tam ve a, hriat loh te pawh ka nei nual. Sarah-i, kan section a mi chu kan lamah lo pheiin min ei loh hmel zetin a ner nawng nawng a. Min huat chhan pawh ka bialpa Hriatpuia hi a duh a, Hriatpuia'n a duh let ve si lo va, chumi vang chu ni berin ka hria. Hriatpuia'n a duh let ve lo chu ka buaina a ni lo. Julie lah chuan an in bula a star pa sawm a ti deuh tlat a, a star pa kan sawm hnua an ina kan let leh chu pheikhawk ka lo bun sang bawk nen ka ke a na vek thei. Julie te ina kan lut tur chu ka ding dat a, ka hmaah chuan mipa hmel tha lutuk mai a ding a, a bula mi nen chuan an inbia ni ngei tur a ni. A chang leh a nui leh suk suk thin a, a nui hmel te chu a sexy tak zet. A san zia lah chu a pian zawng zawng nen chuan a chhe lo a ni tawp mai. Min si che ta ding an awm avang chuan ka hawi let vat a, Hriatpuia'n min lo en reng. Ka thawmhnaw hak nen chuan min en chhuak dap a, a tawng lawk lo. Wow! Rodeng, i nalh lutuk! tih pahin thawk a la hawk a. Hriatpui, khati kha min ko tawh suh ka tih kha. Ka tih chuan a nui ve sak mai. Ka thiante hian a chang zeuh hian min koh fiam nan ro deng min ti thin a, ka duh lo thin khawp mai. Ka thiante chuan min lo luhsan vek tawh chu niin kan ngawih vang vang hnuah Enge pawnah khan i tih reng a? a ti ta nge nge a. A thil min zawh avang chuan ka ip chawi a, Nachina hmel tha deuh pa kha en tumin ka hawi let leh a, mahse a lo awm tawh miah lo. Engmah ka ti chhuak hap a, anih chuan lut ila a tih chuan hnial bik lem lovin kan inzui lut a, inchhunga music chu ring tha tak a ni. Party chu ka tum angin ka hmang nuam lo, Nachina mipa hmel tha deuh ringawt kha ka ngaihtuah a, ka zahpui awm zawk. Ka ngaihtuahna atang ka paih chhuak thei lo. Party chu a kal tluang a, mahse nuam ka ti thei der lo. Theihnghilh rawh, i hmelhriat pawh ni lo. Ka lu kuk pahin ka ti leh ringawt thin a, mahse awmzia awm phah chuang lo. Pawn lamah chuan ka va chhuak ringawt a, thutthlengah thu in thawk ka la vang vang a, ka awmna bul vel chu a thim mup, thli a thaw heuh heuh bawk. Ka bula Annie a rawn kal chuan min ngaihtuah hmel khawp mai a, a awm ve tho. Zanin chu ka mizia a dang riau a tih te pawh niang. Thil thleng a awm a mi Rody? Min ngaihtuah hmel zetin min en reng a. Awm lo ve, ka chau mai mai mawle, thifim dawng turin ka chhuak lawk a, tih pahin min awih theih nan ka hmel te chu ka siam kawi vel a. Dawt sawi suh, min hrilh rawh engin nge tibuai che? A tih chuan, Ka tha tak tak alawm Annie, hmun reh taka awm ka duh mai chauh alawm, ka tih leh chuan, Aw le, anih chuan i bulah ka thu ve ang, hetah hian nangmah chiahin ka awm tir thei lo che, a la ti ve ṭalh. Ni lo e Annie, i zan a ni a. James nen nuam deuhin hun va hmang rawh u, James-a'n a lo zawng ang che, ka ti let ve leh a. James-a nen hian kum thum lai an inngaizawng ve tawh a, James hi ngaina vak lo mah ila, Annie hlim nan tal duhpui anga kal an a ngai si a. A hmain Annie nen an nih lai tho hian a rukin min bem tawh a, mahse ka lo hnar a, Annie ka hrilh ngial pawn a awih duh lo kha a nia. James-a bula a awm hian a hlim a, a hlimna tichhetu nih ka duh lo a ni. Ka hrilh tawh tho a, min awih chuang si lo. Khatin min en suh, ka unaunu i nia, ka dah hmasak ber tur i ni bawk. I pawimawh ber, ka hre chiang che, a tha lo tih pawh ka hria, a tih takah chuan thawk ka la ham ham a. Ka tihpalh e ni. Mahse, ka awm peih lo, nuam ka ti lo, hmun danga kal ka duh, ka ti ta nge nge a. Ka hrilh hma chu min zawt dawn tih ka hre miau va. Ka kalpui ang che, a tih chuan dan ka tum a. Mahse, a hmelah min zui dawn tih ka chiang em a, engmah ka sawi zui ta bik lo. James leh midang ho kan kal dawn tih kan hrilh lawk ang e, a tih hnuah inchhungah a lut leh nghal a. Kei pawh. Ka hmai a la tha em tih en tumin washroom ah ka phei a, ka hnungah min zuitu an awm tlat a ka hriat avangin ka hawi let leh thin. Mahse tumah ka hmu lo. Washroom ka thlen rualin thawk ka la vang vang a, kut ka sil tur chiah chu kut lawnga min lo kuahtu an awm avang chuan ka ip chawih. Ka nghawngah a rawn fawp vang vang a, hnung lam ka hawi chu hriatpui a lek. Eng thil nge tih i tum? Lungawi vak lo chuan ka ti chhuak that a. Ka duh che, ka mamawh che, i hmu thiam lo ami? I bialpa ka ni a, vawi tam tak min hnial tawh. Ka mamawhna che hi min tihhlawhtlin sak ve dawn lo em ni? A ti chhuak hrawih. A rawi chiang alawm. Ka kut pahnih man betin min fawh lui a tum a, ka lo tal ve reng. Mahse a chak. Rui chung pawn tiang hian a chak a nia. Ka kut chu na zetin a hmer a, bangah chuan min nawr bet deuh ngar ngar a, ka taksa chu a na lek lek. Vawka, kalsawn vat rawh! Annie chu thinrim tih hriat zetin a lo phei a, Hriatpuia chu na zetin a nem. Kut silna ah a lu a tauh tep. Hmanhmawh deuhin washroom atang chuan min chhuahpui a, ka thianghlimna kha pa lakah khan ka hlo ang tih chu ka lo hlau hman lutuk. Ka mittui chu ka biangah kan kal pah pawh chuan a tla reng a, mahse vanneih thlak takin ka makeup hi waterproof a ni hlauh zawk. Dave Zodinsanga POV. Jason-a nen party a kal tura sawmna kan dawn ve vang chauh a kal kan ni a, zantir lama ka hmeichhe hmuh hmeltha i erawh ka rilru ah a awm zui ve reng mai. Ka en reng a ni tih pawh a hriat ka ring. An thian thuma motor a an lut te kha ka mitthla ah a cham reng. A kum zah tak erawh ka hre thei mai lo. A makeup inhnawih kha a nasa ve deuh a, kha khan a ti lang upa ve deuh tih erawh a hriat hle a. Pheikhawk sang tak bun chunga a san over loh danah te khan nute ve tak a ni tih a hriat. Ka hun tawn chu ka ngaihtuah let a. Enge i tih theih loh chhan tur chu sawi rawh. Ka ta i nia, ka duh hun hunah ka chakna hri thla turin ka ti thei che. Thinrim zetin ka ti chhuak hrawk a, ka client pawimawh tak nen kan inhmuh theih loh chhan pawh he nu mi mawl tak ka nupui hual ni si hian a rukin a lo puih reng vang a ni. Min kalsan thei si lovin chhuan lam a zawng reng a, a best friend nen ka kawp angin a inngai tlat a, kum hnih dawn chu kan inhual ve tawh reng mai. Mahse, inneih kan tum apiangin buaina a awm ziah. Ferry hi model chhe lo tak a ni a, mahse midangin an hriat miah loh chu a taksa tam zawk hi chu a lem a ni. A hmui a tih lentir bakah a hnar leh a biang a siam tir a, a hnute leh a mawng leh a taksa dang thlengin a lem chu a tam zawk hle a, ka hmangaih hauh lo bawk. Midang chuan inhmeh min tiin min thik thei hle. Hmangaih si lo engvanga inhualna neihpui nge ka ni tih a hria chuan min zawt fo a. A chhan chu a hmain ka pa a dam lo vak a, kan company kan tla chhia a, Ferry pa hian a fanu ka neih phawt chuan min thawhpui tur thu a sawi a, chuvanga inhualna neihpui mai chauh ka ni. Ferry hian min hmangaih tih ka hria, mahse mutpui atan bak ka duh em em hran lo. Vawiin lamah pawh a lo kal theih dawn loh thu a sawi vanga a best friend Jason-a hi bia ka ni. Kha nu kha ka hua. A tih rual deuh thawhin dawhkan ka chum pawp a, min hlau tih hriat takin a ngawi nghal dak. Jason-a chu signal zeuhin ka office atang chuan kan chhuak a, motor kan luh hnuah party na lamah kan kal zui nghal. Kan kal tumna kan thlen chuan motor chu kan park tha a, hmeichhe pali lo phei zinga kawr fual sen nalh zet ha chuan ka mit a la kher mai. Kan lam an lo hawi avangin Jason chuan min be der ta ringawt a, ani pawn a lo en ve reng vang a ni. Kha nute kha ka ngaihtuah chhuah ringawt pawhin ka mipatna a tho thei nghal a, hmangaihna ka chenpui huna a hmel lan dan tur te, nuam a tih vanga ka hming a lam tur te. Mahse, tunah rih chuan eng nge tih theih ka nei ang tih ngaihtuah phawt a ngai. Chu chu ka ngaihtuah mek laiin a thiannu pakhat nen an lo lut a, a hmel chu tap hrep hmel a pu. Hrep tak hian tu phiangsen in nge lo ti tap ta ang le? A bula va kal a, thlah leh ngai tawh lo tura kuah ka chak. Sawtia ka hmuh ringawt pawh sawn hrehawm ka ti tak zet. Engtik lai atang nge hmeichhia ka lo ngaihsak tak? Ferry phei chuan lungtum thinlung nei ve lo min ti hial thin a nih kha. Ka meizial zuk lai chu ka nawr hlum a, ka va en nawn leh thin. A pian te chu a nalh ka ti tak zet. Ka thinlung sak tak hi Sonu sawn awlsam taka a neih ka phal hauh lo vang. A chezia engkim chu chik deuhin ka en reng a, tuna ka awm dan tak hi Ferry in min hmu sela chuan min that duh hialin ka ring. Rody Vanlalhruai Zeli POV. Julie te in atang chuan kan awm hla tawh lutuk. Mahse ka hlauhna a la reh thei lo. Hriatpuia'n min lo um zui ta se tih te ka ngaihtuah a. Kan inngaihzawn chhung zawng khan a zia a lo thup ve char char chu a ni awm si a. A thil min pek tum ka lo la duh lo zel thin te kha ka lawm hnuhnawh. Min khawih a tum vang khan ka hua a. A hun takah eni lo thleng lo phei sela chuan ka ngaihtuah ngam lo zawk. Khatiang thil a thleng kha ka tihpalh lutuk. Eni in a tih takah chuan ka en vat a. Eni, i thiam lo awm lo ania, ka lo mawl em vang a ni, ka ti zawi sep a. Khatiang khan tawng suh Rody, Hriatpuia kha lawm mi mawl zawk chu. Tikhan hmeichhe fel tak a mawl vangin a chan ringawt che ania. Min hnem tum tak chuan a ti ve a. Ka lawm lutuk e aw, a hun takah lo thleng lo la chuan ka ngaihtuah ngam lo zawk. Ka tih chuan Annie chu a lo nui var var. Annie hi ka thian a ni lovang tih ka hlau tak zet. Hlauhna ka tawh chang pawn ka hmaah a ding ngam zel a. Tuna ka duh ber chu inah haw a, ka kawr hi thlak a, engmah ngaihtuah lo a mut ka chak ka tih chuan Awi teuh lo, i chhungte pawn awm loh kha. Zanin nuam deuh a hman i tum a flop vek sia, hmun dangah ka hruai ang che. Ka pu, hetah kan lo chhuk ang aw, tih pahin kan chuanna taxi chu a ti ding zui a. Kan kalna chu thawm bengchheng tak awmna bawk a ni. Aizawlah hian hetiang ang party na tih vel hi a lo van tam tawh em em. Mahse, Eni kut vawn pah a ka tih chuan ka kutah a lo vuan vat a. Mahse tiin min hnial suh Rody. A tih takah chuan thaw hakin ka zui a. Pawna lo awm pa beng bulah chuan thil a hrilh ru sar sar a. Enge a sawi erawh ka hre thei lo. Awlsam tak chuan a chhungah kan lut thei mai a. Eni, kha pa kha enge hrilh a? A beng bulah chuan ka ti deuh sar sar a. Engvak mah, kan thenawm pa nia. A tih chuan ka mit ko ka lo san ak a. Thenawm pa chiah maw? Ka tih chuan ka thil sawi hrethiam takin a nui ve ta vak a. Mipa pakhat kan lamah lo kalin Annie chu a lo kai hrang daih leh nghal. Ka bula thutna awmah chuan ka thu ta ringawt a. Ka thutna ep chiah a thu mipa Julie te in bula ka hmuh Hmel tha tak mai kha tum loh deuhin ka hmu leh nawlh. Enge hetah a tih leh hman tawh? A hmelah chuan a naupang chhe zawk zawk tawh lo tih a hriat. Mahse, a hmel chu a pa hrak a. Hetiang hmunah te chuan ah, keimah zawk hi awm lo tur ka ni reng sia. Ka thutna lam chu a lo en ve reng. Keimah zawk chuan ka melh tha ngam der lo. Bathroom lamah ka phei ta daih a. Ka kut silin ka hmel chu ka en vang vang a. Mit chhing vang vangin ka ngaihtuahna vak kual nasa lutuk chu tih reh ka tum a. Ka kawnga min lo kuahtu an awm avang chuan ka meng chhuak rang hle. Ka nghawngah chuan dim tein a rawn fawp a. Darthlalanga a hmel ka en chuan nachina mipa hmel tha tak kha a lo ni. A lam ka hawi chuan ka hmuiah dim tein a rawn fawp leh a, mahse mak tak maiin hlauhna ka nei miah lo. Ka awma a rawn fawh te chuan ka lo rum hak a, ka zahpui awm zawk. Kawngka an rawn kik vak vak takah chuan ka rualin i haw duh em? a ti sup a, a aw nalh zia chu. Engmah ka sawi loh takah chuan ka kutah vuanin kawngka chu a hawng a, hnung lam atanga min chhuahpuiin a car ni awm tak chhungah chuan min luhpui a, a car chu chuan a nuam tak zet. A hming pawh ka hriat loh mipa ka zui haw tawp a nia, engtin nge ka ngam zawk pawh ka hre nek lo e. Kut pakhata motor a khalh laiin a kut pakhat chu ka mal chungah a dah a, Taka, awi, eni ka kalsan daih, ka va han mawl tak, zanin hi enge maw ka hriat ni? Ka hmaiah ka inbeng a, mahse a tak ngei a ni bawk si. Dave Zodinsanga POV. Ka bula thu chu a hming pawh ka hre hauh lo. Ka sawmna awlsam taka a pawm mai kha mak ka ti a. Mahse, a rilru a thlak leh daih ang tih ka hlau avangin engmah ka zawt thui duh lo. A hming chiah ka zawt a. Zawi sepa Rudy a tih chuan ka nui suk. Car chhungah chuan ngawi rengin a thu ta reng a. Kan inah hian Ferila si tih loh chu hmeichhe dang ka la hruai lut ngai lo. Mahse he nute hi a danglam bik riau a. Tuna a thawmhnaw a taksa lang tam hi ha kher lo sela chuan ka hruai haw kher angem ka hre lo. Kan inah erawh rei ka awm tir lo thung ang. Ferila sin a hria nih chuan he nu hi a that duh hial ang chu. Feri hi hmeichhe rapthlak tak a ni tih hi hria an tam lo khawp mai. Ka in ka thlen veleh motor ti dingin ka chhuak vat a, Rody thutna lamah pheiin ka kai chhuak nghal. Inchhung kan luh rualin bangah ka nem bet a, tunah hian he nu hi ka mamawh tak zet. A hmui no leh fawh nuam em em mai chu ka fawp kham thei dawnin ka hre lo. A hmui chu ka seh ner ner a, infawh erawh a zei vak lo. A rum ri hak te chuan hnuai lam chu a kai tho nghal raih raih thei. Pawm nawlhin ka khum lamah ka phei pui a, khuma mut pahin ka fawh chhunzawm nghal mawlh mawlh. Ani pawn min lo hnar bik lo. A kawr hak lai chu phelhin a taksa chu ka fawp kual dan dan a, a rum leh hak thin chu ka hnuai lam chuan a hre thei khawp mai. A hmeichhiatna ka khawih chuan a lo huh deuh chap a, hrep tak hian ka mamawh tak zet. Ka thawmhnaw hak lai chu ka phelh zui mawlh mawlh a. Ka hmuiah chuan chu nute chuan a lo fawp ve ngei a, kei pawn ka lo chhang let ve vat. Kum engzah ngei nih? Ka rilru tibuai ru em em chu ka zawt a. Kum 24, zawi sep chuan a ti a. A tawng zawi lutuk a, ka hre pha lo lek lek. A ruang am chu ka en reng a, a mawi tak zet. Khawngaihin ka mamawh che, a tih takah chuan A chhungah chuan tihna tlau takin ka lut riai riai a, mahse maw he nu hi a la virgin mawle. Kum 24 lai ni tawh siin a mak ka ti lutuk, ka awih thei lo zawk. Ka thianpa chu ka phawi chhuak leh riai riai a, thawk leh khatah ka thun ful deuh pawp. Thisen lo chhuak pawh chu ka hmu chiang hle a, na a tih luatah A biangah mittui a luang ngiai ngiai a, phawi leh ka tum erawh chuan min dang leh ang lawi si. Rei deuh tak ka chet hnu chuan a nuam ti chu a rum ham ham a, a taksa chu a khur deuh dar dar. Kei pawn ka tlin ta bik lo, kan mut hma chu hmangaihna kan chen a tih thei ang chu. Ka awmah a bei hle hle a, min hmangaih thu a sawi te chu ka mang hriat ruai tawh. Kan chau dun bawk nen engmah sawi lem lo chuan kan muhil zui nghal. Zinga ka harh chuan ka bulah tui ti zetin a lo la mu a, engvanga dawt min hrilh nge a nih ka hriat loh a ring reng reng em ni? Midang ang tho a ni. Ka pawisa vang chauh a min hnaih a ni ngei ang. Ka detective Mawia, ka thianpa ni bawk chu Rody chanchin lo chhui chiang turin ka hrilh a. A la mutui khawp mai, a hahdam hmel em em leh nghal. A taksa ruak vek chu ka en reng a. Mawia chuan Rody chanchin chhui nan hun a duh rei lo khawp mai. A kum thlengin dawt a lo sawi a. He nu hi engtin nge ka tih zel ang ka hrethiam lo. I tho tawh elaw? Ham bai bai a a tih chuan ka en reng a, bathroom awmna min zawh takah chuan bathroom lam chu ka kawk a. I tha em? Tinge min biak duh miah lova? Khatiang khan ami hmeichhia i tih thin? A tih hnuah bathroom lamah a lut a, kei pawn ka zui lut ve vat. Thawmhnaw engmah a la hak lo avangin hmangaihna tuipuiah chuan ka li luhpui leh a. Ka chen a tih chu ka hria, mahse a dawt sawi zawng zawng avang khan ka lungawi lo a ni. Ka ti na tih pawh ka hai lo. Khawngaihin tawp rawh, min ti na a nia, a ti chiau va. Engvanga dawt min hrilh nge i nih? Ka tih rual deuh thawhin a chhungah chuan ka tui hnang chu ka luh tir puat puat a. Sexy la hmang lo tih engvanga sawi lo nge i nih? I kum thlengin. Ka ti vin hrawk. Ka tum, ka, ka tum reng vang a ni lo. Bah deuh naka a tih chuan, Ngawi hmak rawh, i dawt sawi engmah ka hre duh lo. Dawt sawi ching hi ka hua, hmeichhe lak tlak loh lutuk. Ka ti leh hrawk a, bedroom lama ka phone ri pawh chu ka hria a, mahse a pawimawh ber rih lo. Ka tihpalh, hnuai lam melh ran chuan a ti sep a. Ka pawisa vang ringawt a min hnaih ho hi ka hua. I hria em? Hmeichhe khaw lo tak i ni. Awlsam takin ka thlem thlu thei che a. Nang ang naupang lutuk hi ka duh chei ring em ni? Ka nupui hual, ka nupui la ni mai tur hi i tluk thei in ring reng reng em ni? Nangni ang pawisa lawm lutuk. I nu in mihur ang maia awm turin a zirtir che em ni? Ha? I nui chhun em ni? Ka tih chuan, Tawp rawh. I duh duh danin min an khumin min ngai thei. Mahse, ka nu leh pa sawi tel ve hauh suh. Chuan hei hi chhi rawh. Engtikah mah ka ngaidam lovang che. Mihring pawi ni lo. Ramsai nih hi ka hua che. A ti ve that that reuh a. Bathroom atang chuan ka pawt chhuak a. Khatiang khan tuman min la tawng khum ngai hauh lo. Kawngka ka khar hnuah ka kawng dawmin vanva dakin thawk ka la hawk a. Ka phone chu banin min lo call tu ka en nghal. Rody Vanlalhruaizeli POV A ni thei lovang. Nau ka pai thei lo. Kum 18 chauh ka la ni asin. Mahse, ka thiam loh vek a ni bawk si. Ka awmna room te chu a te rawih rawih in ka hria. Doctor chuan min lainat hmel zetin min en reng a. Thla khat lai a ni ve tawh. Kha pa kha ka huat rual rualin ka hriat loh kar te hian ka lo ngaihtuah leh veng veng thin a. Awmdan tur pawh ka hrethiam lo. I tha em mami? Doctor pa in a tih chuan ka en let vat a. Chik deuhin min lo en reng. Ka tihpalh, mahse nau ka pai ka inring lo va, ka ti sep a. Lungai suh Mami, i chhungte biak sak i duh em? Naupang te a rai hi ka hre hnem a, pai tlang i duh emaw i ti tla duh a nih pawhin i thu thu. Mahse tihtlak kha chu thil tha tak a ni lo a nia, a ti dap dap a. Ka rai tih ka hriat khan ka pum chhungah nunna a awm ve tih ka hria a, ka naute thiam loh hi ni lovin ka thiam loh zawk a ni. Tih tlak ka duh lo, ka ngaihtuah chhin ngai reng reng lo bawk. Mami! Doctor in a tih leh takah chuan thaw hakin ka en a, naute hi ka pai tlang mai ang ka tih chuan a nui ve var var. A lawmawm lutuk a ti sup a. Damdawi min chawh nual a, ka pum chu ka dawm vang vang. A nu hian a hmangaih che nia, naute. I pa awm ve se aw. Mahse, tunge nih ka hre si lo a, ka ti sep a. A hming tak ngial pawh ka hre lo a nih kha. Ka nu leh pa te engtin nge ka hrilh tak ang? Ka pa hian min chhuang thei em em a, a chhan pawh An thu ka awih thin em vang a ni. A thiante midang bulah pawh min chhuang thei lutuk. Mahse, sawn pai ka ni mai tawh a si a, chuta chhapah a pa ka la hre lo zui. Hetiang hi sawn pawh tluk lo an la ti leh zel a nih kha. Ka nu leh pa ten min zawh hunah engtin nge ka chhan tak ang? In ka thlen veleh ka room ah chhovin ka in entirna lehkha chu ka en a, ka ril a ṭam deuh riau leh nghal. Ka nu leh pa te an lo awm lo hlauh zawk a, in hnuai lamah chawkin ei tur awm ang ang ka la a, room lamah chhovin ka ei zui mawlh mawlh. Rei vak lo hnuah ka nu in inhnuai atangin min au lawm lawm chu ka hria a, ka hlauthawng nghal vek. Ka room lamah a lo chho tih hriat takin a ke pen thawm a hnai tial tial a, ka in entirna lehkha chu khum hnuaiah dahin bathroom ah ka lut vat a, ka nu chu ka la hmachhawn ngam rih lo a ni. Rody khawngaih awm a? A lo ti ta ngei a, bathroom ah pangai taka ka tawng chhuak theih chu ka lawm. Awle, i lo chhuah hunah lo chhuk rawh aw. A tih hnuah chuan a reh zui vang vang. Ka nu kawngka hawng ri ka hriat tak lovah chuan bathroom kawngka chu dim te in ka hawng a. Ka rei leh. Ka nu chu ka in entirna lehkha keng chungin kawngka bulah lo ding reng. Hei hi sawifiah dui nei em Rody? A tih chuan thawk ka la vang vang a. Ka pi chuan eng nge lo sawi a? Ka ti daih. Eng vak mah, thu dangah pa kai tum suh, ka zawhna che chu min chhang rawh. I nu hi min bum tum reng reng suh. A tih chuan ka en tha ngam der lo. Nu, i hre sual a nih kha, ka ti thla ve rawk a. Hre sual ila ka ti khawp mai, mahse i hming a nih hi inziak. A tih takah chuan a thil ken lai chu ka la a, Nu, khawi tang ngei hmuh a? Ka tih chuan min chhang lo. Nu, ka tih palh, ka tih sual liau liau a ni, ka ti ta nge nge a. A nih chuan hei hi thu dik tihna em ni? A tih chuan bu nghutin ka tih palh, Nu, ka ti sep. Rilru a tina khawp mai, fanu khaw lo tak ka lo hring che hi ka thiam lo a ni. Ka nu thusawi chuan min ti na zawk, mak ka ti hle bawk. Ka mittui chu a luang ngiai ngiai a. Nu, khawngaihin khatiang chuan sawi suh, tih pahin a kut ka vuan a. Nu pawh min ti tawh suh. Ka fanu chu hmeichhe khaw lo tak ni lovin hmeichhe fing leh fel tak a ni thin. A tih chuan ka nu a ni lo emaw ka ti hial. Khawngaihin hetiang hi ka duh vang a ni bik lo a nia tih pah chuan ka en reng a. Tunge? A tih chuan ka hawi hu hu. Mahse naute pa a tihna niin ka hria. Tu misualin ngei chungah hetiang thil hi ti a? A tih leh pawh chuan ka la chhang chuang lo. Vala hruai zel! Hetiang thil hi i chungah tuin nge ti? A tih leh chuan a thu tak hle tih ka hre thei. Ka hmingpum hian min ko khat hle a, thil ka tihsual pawhin Rody a ti mai thin kha a nia. Ka hre lo. Ka tih chuan Rody, ka fiamthu hauh lo a nia, tunge naute pa chu sawi vat rawh a ti vin leh that. Nu, ka sawi chu naute pa ka hre lo. Ka ti let ve vat a, mahse ka vin ve ngam lo hrim hrim. I naute pa pawh i hre lo a maw? Awi Lalpa le, ka fanu mi mawl nu! Rilru hah hmel zet chuan a ti leh a, Ni e, ka mawl. Midang chuan an naute pa hming tal an hre ngai a. Kei erawh a mual bo in ka bo si a. Nu, tungei phone? A bag atanga phone a lak chhuah takah chuan phawk zetin ka en a, I pa? A ti leh ta nghal. Ka pa maw? Nu khawngaihin ka pa zin loh haw nan reilote che a ngaihtuah hi. Maw nu khawngaihin tih dan ka ngaihtuah ang. Ka ngen lawm lawm a, ka mittui lah chu a lo tla ve sek leh nghal. Ka nu pawhin hetiang khawp hian min haw tawh a nia, ka pa phei chu a thinrim viau ang. I pa hnenah dawt sawi turin min duh tihna em ni? Thinrim tih hriat zetin min la en reng. Ai nu, keimah ngeiin ka pa chu ka hrilh ang. Ka tih takah chuan a phone dahin room atang chuan thinrim zetin a chhuak a, ka pa te an hna vangin an zin lai a ni hlauh zawk a, ka nu lah chuan min be duh ngai si lo. Ni dangah chuan ka thiam loh ngei ngei ah pawh ka thla vang a hauh tlat zel a, midang phei chuan a duat sual an tih hial thin kha ka ni. Mahse tun tum erawh ka lamah a tang duh hauh lo. Dave Zodinsanga POV Kha nu, Rody, Rody inti kha, kha ringawt kha ka ngaihtuahna a awm reng. Dawt hi haw viau mah ila, khatia ti tur kha ka ni bik hauh lo tih ka hria. A hmel kha ka hre chiang em em tawh lo. Mahse hmu leh ila chuan ka hriat leh mai ka ring. Kha nu kha hmu leh a ngaihdam dil ka duh. Mahse min haw hle si a, min ngaihdam theih pawh ka ring nek lo ve. Round dang i duh leh em? Ka hma a hmeichhe tenawm zet chu ka ning tak zet. Pawisa hi la la chhuak rawh. Ti deuh hrawkin ka ding chhuak a. Tunlai chu Ferila si pawh a reh. A chhan pawh rawn lang sek lo tura ka tih vang a ni. Ka bula awm chuan inneih a sawi ri sek a, ka hnung lamah mipa a mutpui hnem zia pawh ka hai hauh lo. Rody POV Ka nu in chaw eina ah tak ngial pawh min be duh lo va, biak ngial ka tum pawhin kalsawn tura min tih loh leh. Amah zawk a kalsawn hmak. Kan inchhung hi hrehawm ka ti lutuk. Kan inchhung ngeiah pawh hian mikhual ang mai ka ni. Kawngka lo inhawn rualin ka pa chu a lo lut a. Ka fanu chu engtin nge awm a? Min ngaihtuah hmel zetin a ti dam dap. Nu i, eng thil nge hmanhmawh deuha min koh haw chhan chu? Tih pahin ka nu chu a en ve leh a. Ka nu chu lungawi lo ru zetin ka melh. Ka pa lo haw hunah ka ti reng sia. Enge tinge haw tura a tih thawt thawt ni? I fanu duat tak hian hrilh tur che a nei a ni. Ka nuin a tih takah chuan ka pa chuan min melh leh kar a. Sawi ta che Bawihte, nau i pai thu kha i pa hrilh rawh. Ngeiawm lek lek hian ka nu chuan a ti ta mai a. Ka pa chu tha deuha hrilhfiah ka tum asin le. Ka pa in ka insawifiahna nghak ni awm takin min en reng a. Ka tawng tak lovah chuan ka pa hmel chu a ngui ruih mai. A rilru a nat hmel hle bawk. Ni e, ngatinge a nat loh teh lul ang. Ka pa chu ngawi rengin an room ah a lut a, min hau vak vak se ka rilru a na lo zawk ang. Mahse, tawngkam khat mah a min hau hauh lo hian ka rilru a ti na zawk a ni. Ni thum a liam tawh. Mahse tun ni thum chhung lek kha ka tan chuan hrehawm tak a ni. Zingah luak chhuak ka nei reng a, ka nu leh pa in min la be duh lo leh nghal. A hrehawm tak zet. Ka thianten min lo call pawhin ka la duh lo. Kan inchhungah chuan mikhual ang mai ka ni a, an rual pawn chaw ka ei ngam lo. Ka nu ten an ei kham vek hnuah ka ei mai thin a. Tukin ka room bul kawngka a ka nu lo ding ka hmuh chuan ka en vat. Chaw ei ang, lo chhuk rawh. A tih chuan phur zetin ka tho chhuak vat a, min ngaihdam an tum te pawh ni mahna. Chaw ei dawhkan ka thlen chuan ka pa a lo thu fel der tawh. A ep chiah ah chuan thu turin min ti ve nghal a. Tihsual tawh chu siam that thei a ni tawh lo. Kan fanu i ni a, kan hmangaih che. Mahse thil pakhat i tih chuan kan ngaidam ang che. Ka pa in a tih chuan beisei nei zetin ka en. Enge ni ta ka pa? Tih pahin ka melh kar a. Naute kha ti tla rawh. A tih chuan ka nghing lawih thei. Engtin maw? Ka ti zawi sep a. Ka hriat loh vang a ni lo. Mak ka ti em vang zawk a ni. I pum chhunga naute thianghlim lo zet kha ti tla rawh. A ti nghet leh chur a. Engtin ka fa hi that turin min duh a maw? Mak ka tih luatah chuan ka thi dang lo chauh. Khatiang zawng khan i ngaihtuah dawn hleinem. A la ti ve ṭal a. Khatiang lampang khan ngaihtuah lo mah ila a inang vek alawm. Ka ṭap chhuak deuh hawk a. A pawi ka ti lo, tui thar i duh loh chuan ti tla mai rawh. Vin zetin a ti ṭhawt. Aih pa, ka ti tla thei lo. Ka taksa peng zinga pakhat a ni tawh alawm. Pa, i thisen kai ngei ka nih hi engtin nge i tih theih zawk? Pa! Ka zah lutuk che. Ka thil tih sual hi ka hre bawk. Mahse hetiang hi a chinfel dan tha ber a ni lo. Naute pawi sawi lo a nih hi. Min zah tih thu te i la sawi ngam a maw? En rawh, tu in nge zahna tawngkam sawi mek hi? Thil tenawm lutuk i tih lai khan min ngaihtuah ve em? Min zah reng ti chung si khan hei hi em ni kan zahawmna hi? Min zah reng chungin i ti tihna em ni? Kan zahawmna hi min ngaihtuah pui ve reng reng em? Mi dangin engtin nge min hmuh tak ang? I fanu leh i tu lo piang tur hriselna ai hian i zahawmna i ngai pawimawh zawk a maw? Ka ti chhuak thei hram. Ka thin a rim a, ka rilru a na tak zet. Tuna ka hma a ding hi ka pa a ni lo emaw ka ti hial. Ka pa thusawi hi zawm loh ka nei ngai lo. Mahse tun tum erawh ka zawm thei tlat lo a ni. Pa, puitling ka ni ve tawh a, ka hma hun tur chu ka suangtuah ve tawh alawm. Engatinge ka nun engkim hi min control vek ila tum? Dam deuh zawk chuan ka ti a. Ngawi hmak rawh! A ti leh hrawk. A hmelah pawh chuan a thinrim zia a la lang reng. Mahse tun tum chu A thusawi hi ka awih dawn lo hrim hrim. Ka fa lo piang tur tan hian engkim ka ti mai ang. Ka pum chhunga mi hi ka hmangaih tawh lutuk. Pa khawngaihin i duhzawng engkim ka ti mai ang. Mahse naute hi chu ka ti tla thei lo a ni. Keimah ka enkawl vek ang, in buai ve a ngai lovang tih pah chuan a kut chu ka vuan a, a lo thing thla nghal vat. A nih chuan kan inchhung atang hian ni love tih pahin rum zetin min en a. Nangmah in naute enkawl thei khawpa i inngai a nih chuan chhuak rawh. Ka inchhungah hian naute thianghlim lo seilen ka phal hauh lo. Pa khawngaihin tiang chuan i ti thei lovang. A ngenin ka ngen lawm lawm. Ka pa min ti tawh suh. Tun atang chuan fanu ka nei tawh lo. Thil ti tura ka tih che i ti duh lova. Ka in atang hian chhuak rawh. He inah hian lawm i ni tawh lo e. A tih chuan ka tliak hmawk ni maiin ka hria. A hma a min duat em em thin tu ka pa khan min tui thlar a. Ka pa hian min ti na tak zet. Kut min thlak lo mah se a tawngkam khan chemte ang maiin min vit na a, min hnawt chhuak hial bawk a nih hi. Ka nu ngawi reng a lo thu reng ka en chuan a hawi sawn deuh hmak. Ka mittui chu a tla zawih zawih a. Ka nu, min hringtu nu ngei pawh chuan min hrethiam duh lo va. Ka lo let leh hunah chuan lo chhuak fel tawh ang che. Ti lehin ka pa chu room lamah chuan a phei zui daih bawk. Nu! Nu! Rilru na zeta ka tih chuan tih theih ka nei lo. I pa i inhnialpui zo chiah kha ka enkawl chhunzawm reng thei lo ang che. I fapaina bulah chuan kal rawh. I pa nena buaina neih ka duh lo. A lo let leh hmain chhuak vat zawk mai rawh. Ka fanu i ni a, ka hmangaih che. Mahse tih theih ka nei bik lo a ni, a tih chuan mak ti zetin ka ding khawng reng a. Ka nu hian hetianga a sawi hi ka ring ngai lo. Engkim ka tihsual ngei ngeiah pawh ka thlavang hauh em em thintu kha a ni sia. Inpek pui duh chuan ka pui thei ang che. Min en lem lo chuan a ti leh tawp. Ka riah bo san khat em em, ka room ka chhuahsan mai tur chu ka en vang vang a. Kha pa kha hmel tha hle mah se ka nun chawk buaitu a ni. Ka haw hle a, keimah ngei pawh hi ka inhaw bawk. Tunah hian ka thin a rim a, ka thinrim ti reh theitu chu kha pa hmuh tawh loh kha a ni. Ka naute hi a lak ka phal lovang. Mahse ka rilru leh lamah erawh chuan naute hian pa nei se ka duh bawk si. Mahse nakin lawkah nupui a nei anga, chuvangin tihian awm reng ila tha zawk. Min hriat chhuah loh nan theihtawp ka chhuah anga, a tan chuan zan khat a mutpui lek alawm ka ni. Ka room kawngka ka nun hlui zawng zawng awmna chu ka khar ta a, tunah chuan khawvel thar ang hlak a ni dawn ta. Ka naute nen khawvel thar kan din a ngai tawh mai dawn si a. Eni te inah reilote hna ka hmuh hma chu awm ka dil tawh a, ka naute hi a tihbuai phah em lovang chu maw? Tunah rih chuan thlan tur, kalna tur dang ka hre mai lo a ni. Ka ngaihtuahna kal bing lutuk chuan ka thluak a ti na a. Awi, ka â zo tawh em ni? tih pahin ka lu ka thing vak. Choka atanga ka nu lo chhuak ka hmuh chuan ka ngaihtuahna ka lo sawi chhuak tih ka hre chiah. I tha em? Min en pah chuan a ti sep a. In atanga min hnawt chhuak tu ngeiin ka that leh that loh min zawt a nia. A hmela lungngaihna leh natna chu ka hmuh hmaih hauh lo. I inpek zo tawh mi? In enkawl tha ula. Thla i ngai em? I motor kha i keng thei dawn lo ania, i pa in a phal lo. A tih chuan mak ti takin ka en a. Mahse ka ta alawm, ka birthday a min pek anih kha ka ti ve vat. Ni lo e Bawihi, a pek che ni mahse a duh hun hunah a la leh thei alawm. I pa in pe lo tur che in uluk takin min hrilh a, ka pe thei lovang che. In nuam leh sum hman che loh hetah i nei a, i pa thu zawmin naute kha ti tla mai la ni tur a nia. Ka rilru min thlak tir tum takin a ti dam diai a. Ka nu. Ka chhungkua ka hmangaih em em chunga hetiang a thleng hi pawi ka ti. Mahse naute hi ka chhungkua, ka chhungkaw zinga mi a ni tawh a, ka hmangaih a. Min hriatthiam in tum zawk tur asin. Nu i ni tawh a, ka fa chu that turin min ti a nia. Min thlem thlu theih lovang. Tangka sum ngainat hi sual tinreng bul a ni tih a nih kha. Hetiang hausakna sum zawng zawng hi kalsanin naute hi ka thlang a, kawng sirah pawh kut dawh ngai mah se ka naute himna tur a nih chuan ka thlang zawk. I fanu ka ni a, ka nu i nihna angin i pum chhunga ka awm atangin min buaipui chu i tih tur a ni. Chutiang bawkin ka fa a ni a, buaipui chu ka tih ve tawh tur a ni. I thil sawi khan ka ngaihtuahna a thlak danglam thei chuang lovang. Ka sawi hnem bawk a, thaw ka la kawk mai. Duh thlang thei ka ni tawh a, insum leh inhauhsakna in min thlem tum tawh lo ula, nangni aiin ka naute ka thlang zawk. A hma chuan tih lawm loh che u hlau reng rengin ka awm thin. Mahse, mahse tunah chuan a ni tawh lo. Nang leh ka pa hi Engtin mah tih lawm thei ni dawn lo a, chuvang chuan ka tum tawh ngai lovang. Ngawi hmak rawh. Ka chawm ka hrai ka enkawl seilen hian min tih hming chhiat bak thiam i nei lo anih hi. Chhuak rawh. Lungphu chawla kan thih duh loh chuan kha naute thianghlim lo zet kha va chawm rawh. A pa pawn a duh lo anih kha. Ka nu chuan a rawn ti ta khar khar a. A tawk e. Hetianga mihring nun rawng bulah hian ka naute hi a seilen ka phal lo hrim hrim. Ka mittui lo luang ve sek chu ka hru tawk tawk a, ka mittui far khat pawh hi an phu lo a ni. Engtik emaw chuan in tihsual zein la hria ang. Mahse chutih hunah chuan a tlai zo tawh ang. Ka rilru natna min siam zo zai hi ka theihnghilh leh tawh ngai lovang. Min chhanna pawh ngaithla lo chuan ka bag chu ka la a, hawi let tawh lovin ka chhuak zui vang vang. Pawn ka chhuak chiah chu ka mal ngawih ngawih in ka hria, ka nuna thil pawimawh ber ka kalsan a, mahse ka khawvel thar din turah hian ka lawm.